Ka hringnun thawnthu bung 17na tun tumah hianin kan kal dan pangai ang khan Zotei POV ah kan let leh dawn a ni. Phone ri chu ka ngaithla vang vang a, ka nun ka sim card hlui min pek let leh hmang khan chanchin hrilh ka tum a. Ka awmna sawi erawh ka tum lo thung a, a mangang dawn tih ka hria a. Zankhat mut theih loh pawh hrehawm a, a thlamuan deuh theih nana ka tha e tih tuma call ka ni. Ka awmna hmun hi a him lo tih ka hre bawk a, awm reng ka tum lo bur a. Ka nu hi dam sela a remtihna thlapin ka chhuahsan ang tiin rilru ka siam fel vek tawh a. A lak theih loh takah chuan dah leh mai ka tum ut ut a, ka dah hmain phone a nghawr det a, khawiah teh hrep ngei awm a a ti vin zui that bawk a. Ka tha nia ka tih chuan khawiah ngei awm a ti nawn leh a, a thinrim zia hre turin amah hmuh kher ka mamawh lo chiang khawp mai. Ka nu nen kan awm ngaihtuah kan ngai lova min zawng duh suh tih ka tum a ka tih leh chuan ka hmuh hma che chu ka zawng ang che. Pilril deuhah pawh awm la ka hmu tho ang che. A ti hmak a, ka nu chu a chet ṭiah ṭiah lai chuan puanin ka inkhuh a. Vaneihthlak takin a harh lo hlauh. Zawn kher ka ngai lo, i mang an lutuk hlauhin chanchin ka lo hrilh che anih hi. Ruattei pawh min lo hrilh sak la, min duhsak ber ber tuin ni sia. Chanchin sawi lova pil bo hmak chu keini la ka mang ang dawn lutuk a. Ka awmna ka sawi la rem rih lova chuvang chu min zawng lo turin ka ngen pah bawk che ka ti duah a. A reh vang vang a, zan a rei tawh a, kan inah tak ngial pawh nar kuk kuk ri lo chu hriat tur a awm tawh lo. Engtia khawsak zel ngeiin tuma a rawn ti a, a tawng ring tawh lova a chauh hmel viau zawkin ka hria. Dam chuan thawh tur a awm ve zel alawm, puitling ka ni tawh a, ka inhai kaw ve thei mai ang. Engmah sawi lo a bo daih kha puitling lo ka tih vangin ti hian ka lo bia che nia. Mahse, ka be zawm tawh kher lo ang che ka ti a. A aw ka hriat chuan ka ngai thar leh a, engmah mah ngai lo ang mai a biak vel hi harsa ka ti ve tho a ni. Min duh zia ka hria a, rilru sual ka put chang chuan ka bula awm tura thlem chhuah daih mai te ka duh rum rum a. Tu pawh kan ni vekin ka ring. Thinrim lutuk chuan ze tha lo lai phawrh chhuah mai chak awm thin. Lo let leh rawh u, beidawn hmel tak hian a ti a, ka khawngaih kher mai. I tha tak tak em a rawn ti a, aw ka tha lo, min ngaihtuah suh aw. Hei buaia pawh mutui lutuk ka ti a, ka nui lui pah deuh bawk a. I awmna veng hming tal i sawi thei lo em ni? a la rawn ti ṭal a. Ka hrilh thei lo che ka tih chu lungawi lo zet ri hian a zui a. Tunah chuan ka dam ṭha tih a hre tawh a, min ngaihtuah lutuk tawh lo deuh ang chu. Ka ngai che tia a aw hniam deuh ruih ka hriat chuan ka thinphu te chu a su leh dut dut tawhin ka hria. Pathian hian chhan awm ngei a min intawn tir a nih ka ring a. Eng ber nge chhan niang leh tia ngaihtuah zui a ngai fo thung. Ka lungngaihna tur bawkin rem a ruat leh tawh bik a ni maithei e. Ka dah tawh dawn nia ka tih chuan a tul lo ha lo ti vat a. Live location min lo thawn rawh, ka hmu cheng a tumah ka hrilh lo ang. Ngen ngawl tak hian a ti a, mahse nghak rawh ka lo ti thung. Hetia awm bo reng hi ka tum hleinem, a tulna avang chauhin ti hian ka awm ri ni. Ka bo reng dawn lo, hmeichhe dangte ang thoin buai atan hian a tha ber ka duhpui ve tho a. Ka awmna ngaiah hian awm reng ka tum lo tiin ka inpuang ta nge nge a, ka hma ka sial ve ngawt a ni. Ka lo biak leh hma che chu pangai deuhin lo awm la, remchang hmasa berah keimah zawkin ka lo be dawn che nia tih leh phone dah ka rual a, ka switch off zui nghal hmak bawk a. Ka ngai zui veng veng a, ka duh ve ni tih ka pawm thlap tawh bawk. Kan inkawp rem thei kher lo mai thei. Mahse ka duh tak zet a ni. Zurui ho kara thla phang taka ka awm chang te hian min thlamuan turin awm ve se ka ti thin a. Hlauh ka neih chang pawhin amah tho ka hre chhuak thin. Ni a liam a, thla a vei ve zel a. Ka nun hman dan erawh hahthlak telh telh emaw tih tur a ni. Ka nu lah a dam thei lo a, hmuh theih khawpin a chhe chak a. A hmel pangai te kha bo vek tawh a, a mu tawp a, engmah pawh ti peih tawh lo a ni ber. Hmangaihsanga erawh ka la be leh lo a, ani pawhin thawm a rawn nei lo. Min zawn chhunzawm tho chu ka ring a, mahse veng tla birh lutuk a, zu kan zuar a ni tih hi a ring pha hauh lo ang. Mate, i nu hi a khua sik hluah mai, ka puten a tih chuan ka insuk lai dahin ka nu ngaihven turin ka kal nghal a. Khumah a lo mu khur dar dar a, amah be pah mawlh mawlh chunga puan lak belin ka sin that tir a. Na chhuakna ka lo peng che tia ka hrilh hnuah ka chhuahsan a, ka puten min lo zui chhuak thuai a. Hospital ah hruai ang, duh lo mahse hnuk lui mai ang. Tunah phei chu chuan ṭang turin tha pawh nei tawh dawn lo a, hruai theihna hun remchang a ni mai a ti mawlh mawlh a, a mang an ve hmel viau mai. Motor hman tur i hriat chuan hruai pawh pawi hleinem ka ti a. Ka ngai that lohna rei tawh a, keimah chauh chuan ka ti lui thei bawk si lo a ni. Kha na chhuak nei lo va ei dil a, inchhuk hi kan tleuh zo lo lo nge tih leh damdawi pek ka rual a. A la ve nghal mai a, tui nen pindan lamah kal zui zat bawk a. Zote khawmaw pakhat kan customer hlun ve deuhin zu a rawn lam a, ka puten a dah thuh rukna thin atang chuan phawrhin bottle khat chu ka pe ve mai a. Ka awm rei ve deuh tawh a, zu ka hralh ve ta reng mai. A tirah khan hreh deuh mai la ti lo thei lo dinhmunah ka ding a. Ka putea awm hnai reng bik lo nen loh theih loh a hralh a ngaih chinah chuan ngaiah ka nei ve thei ta mai. Ka la tum zet tawh hnuah khawnge midang tin a ding khawmuang leh a, pindan an awm ka nu nuam sam lo deuh a ka lo ti ve mai a. A va zia lo ve a eng en a, hospital a hruai te ngai em a ti a. Hepa hi lo kal ngun viau a, kan inah zu in ve ngai lo thung. A felin mawi lo deuh taka tawng pawh a nei ngai lo. Amah hian a duh lo tlat thin a, mahse vawiin chu hruai kan tum lui ve deuh a ka tih laiin Thiangi lo lut a, kan thusawi hriat chin a nei ni ngei tur a ni. Min zawt fiah ve vat a, ka hrilh rual rualin ani chu pindanah a lut nghal daih a. Motor ka lo keng a, a dang zawn buai ai chuan ka hruai mai dawn mi? Piatei hi tunlai ka hmu che riau a ti ban deuh char a, a remchang viau tak mai. Lo thu rawh, ka putea kan ko ang tih leh pindana luh ka rual a, ka nu chu thiangin a lo buaipui mek a. U Ṭipia thusawi ka hrilh hnuah ka pute nen kan inzui chhuak a, kei chu bathroom ah insuk buaipui turin ka lut tlang a, an pahnih khan a inbe fel thei mai ang chu. Mate, i kal chuan Bawia tel ve zel a ngai dawn sia, Thiangi nen kan han kalpui phawt anga in lo nghak rih mai ta che. Pawn atanga ka pute a lo au chu, Aw, ka zo tep, min lo nghak lawk ro tiin ka chhawn thuai a. An kal tur tal thlah liam ka duh a ni. Ka nu chuan hreh viau mah se ka pute an thinrimin a nawr a, Thiangi leh U Ṭipia ten an thlem hauh hauh bawk a. Pawn thleng an kaih chhuah hnuah step a kal ngai lo turin ka putea chuan a puah a, ka nu ka thlah liam hnu chuan thil hriat chhuah ka nei zawk mai. A thawmhnaw dahna leh bawm zawng zawng ka hai a, ART damdawi kha lo awm tawh hauh lo a. Tiang damdawi hi chu vawi khata la teuh lovin lak zeuh zeuh a ngai thin niin ka hria a. Mahse ka nu chuan in a chhuahsan leh tawh hauh lo a, a awmzia chu damdawi a lo ei lo vang vang tawh tihna a ni mai. Damdawi thlah thut hlauh awmzia ka hre ve tho bawk nen hlauhthawnna a zual duh kher mai. Civil Hospital an khat hneh lutuk a i nu chu Falkawnah kan hruai dawn a hei. Kan kal phei mek e tiin ka pute an chanchin min rawn hrilh a. A khual a sikem in phur kual nasa sia chau duh awm ang e ka tih chuan a chau ang reng. A tawp khawk ah ka la ngai thin tho a, kal tura kan tih lai khan duh mai se tha tur a nia a rawn ti lang lang a. Admit a ngai an ti em ka lo ti ve thung a. Ka hre lo le, a ngaih tak leh ka lo hrilh dawn che nia a ti a. Chawhma lamah nia sa that tehlul nen khualah chuan hniam ruai ruai hian ka hria. Puanpho ka seng fel meuh chuan ruah tla der tawh a. Inleng kan nei lo bawk a, tukverh bula thutthleng sein hungah chuan buai pawmin ka thu a. Thlang lam chu kan thlir dun reng a, nun hi thunun theih ka chak thin khawp mai. Kan hring nun ziak a, changtu ber kan nih lai hian khuarel thil thunun theih miah loh kan ngah lutuk a, duhdan thlapin kan thawnthu kan ziak thei thin lo a ni. Zing ka tho te hi thil hlimawm takin min hmuak ve se ka ti thin a. Dik tak chuan min ngaihsak a, ka thatna tur chauh duh tak tak tu tuemaw hi ka bulah lo kal sela. Rei tak chhung min titi pui se ka ti thin. Ka dinhmun chhiat lai bera min vuan tlat a. Ka dinhmun a that a min lawmpui thei chi thian ka la nei ve lo. Nuna bumboh chang pawha a lung ang maia chak tha min nawr kal tur ka mamawh a. Mahse chutiang chu ka la tawng lo, ka thian neih ve chhun te hian fel viau a. A zawng zawngin ka inhawng ngam lo. Khawthim dawn ruaiah i nu chuan lo admit a, zanin chu ka riahpui a ngaih hmel. Thiangi lo hawng a riahpui thei ang cheu ka pu ten a rawn ti a. Ngaihtuah lutuk suh aw, mahse thisen pek a ngai te an tia, thisen var an ti emaw ni? Khatiang te kha lo tla cham a a tih leh phei chuan ka chal ka dawm vang vang a. Duh ka ngah a, tih theih ka nei tlem hle thung. Hei hi tuna ka awm dan dik tak a ni. Thisen ten lo test a maw i nu hian a tih lai chuan ka lo pawt chat a. Ka hre vek alawm, tikhan zanin chu riahpui phawt la inchhawk dan a awm mai ang ka ti a. Buaia bawkin rilru tibuai leh ta a ni. Naupang hi chuan hrian man hma a hospital a hruai chi ni dawn hauh lo a. Ka tel lo a in a awm tir lah ka phal der lo. Arbia leh Zonuni thlenga ka ngaihtuah chhuah phah tak chu. Ruattei leh Hmangaihsang an lo lang leh a, thiangin min riahpui reng thei lo ang a. Bakah zuar ruih tawh chuan a ngaih a sam vek tawh bawk si a. Tlangval leh patling rui tawng zet thinte kara mahni a awm chu ka ngam hauh lo a. Ka pute lah zu in lo in awm thei lo tih thei ni tawh a. Lo haw duh vat dawn a. Hospital a ka riah ngei a ngai ang a, engtin nge ka fapa hi awm tak ang? Ruattei ka pan mai dawn emawni ka ti rum rum a ni. Thiangi lo haw chuan kim chang takin chanchin min hrilh a, doctor ten an lo ngai serious viau a ni awm e. Zu a inthlit rak rak a, a rim hi ngaiah ka nei hlei thei lo a. No hnih vel a inhnu chuan kan piah rawn thu vein Bawia chu chhawn chhaih luam a, chawi pawh kan ngaihsak hlei thei meuh lo. Zote, kei chu i nu hi dam chhuah ka ring lo, a ti deuh khawl a. Nitin hian chhiat lama pan zel emaw tih tur a nia. Ka lo kal ve lah hian ka pum a nuam lo a tih lo leh ka pum a na a tia luak a chhuak ngun bawk sia. Dam chhuak thei chi nih pawhin ka hre lo, a ti phawng phawng mai a. Min hnem lo ve khawp mai. Nunna thuah mihringin thu kan nei hleinem Pathian thu thu ni mai ka lo ti a. Ka nu hi thi turin ka la dah chhin ngai lo a, mahse Pathian chuan min laksak leh duh tho mai thei. Ni chiah mai, keini lah kan thi thei der bawk si lo a. Mahni nunna lak ngawt lah ka ngam bik si lo a, thi tawi la ka ti tak tak a nia, a ti zui bawrh bawrh a. Thang Elema lo lut hlawl a, a duty loh chang chuan a lo leng ve fo a, kan inkawm ve ta fo mai. Ka nu chanchin te kan lo hrilh a, min tawng thlamuan ve luam a. A chhungte hriat loin a lo chhuk a, zu tlem a in ve thin a. Tunah pawh pawisa min hmeh bel leh chawt chawt tawh a. Police ho hi chuan an zu man khawl sa in tur an nei thin emaw ka tia. Thang Elema hi chuan ka putea zu hlir a rawn in thin. Ngunthluk taka ka inngaihtuah hnuah tha bera ka hriat danin ka che ta a. Ruattei dawrah ka kal a, min hmu thut chu a hamhaih deuh a. Rei ngial min thlek hnuah ka kek buan buan dawn che mawni le a ti ringawt a. Ka ban rekah manin min kai chhuak a. Customer an tam hetah in lo kal teh u tih leh a dawr bul chiah thingpui dawr lama min kalpui rual a. Kan thut fel hnuah pawh rei tak chhung chu kan inbe lo. A tulna in min nan miau vangin duhthlan tur ka nei si lo a ni. Arbia ka rawn a, tha min tihpui hnuah hetiang hian ka che chhuak ta mai a ni. Buaia kut a khal niap niap a, en pawh min en ve duh lawk lo a. Kan ei tur chan rawn dah hnuah tun thlengin kan la zawng cheu a, muang chang hian a ti a. A hnar tuai zauh chung hian min en a, veng tin deuh thuah kan zawng tawh cheu. U Remrem leh in ka nu a ngai em em a, kei pawn ka ngai cheu a. Hmangaihsanga leh Neihkimi lah ho te te an inhnial reng a. Kut an inthlak lo chauh reng bawk a. Chhungkua kan buai vek, inbe peih pawh kan awm lo. Ka nu hi nu tak tak angin kan en a, ka pan min kalsan na la rei loh tehlul nen. Engatinge ka nun min kalsan ve daih a ti bawrh bawrh a. Fahrah nun hi chu hahthlak tak a ni. Chhungkaw mumal deuh hlek chu nei la ka chhuahsan tawh hnuah hian ka let a ngai awm der si lo. Neihkimi thinrim leh anga Ruattei te ka ti na bawk si. Hetiang tur teh hrep hi chuan Pathian hian min siam ve loh mai tur a nia. Ka nu dam lo a, hospital a ka riah ngei ngei a ngai. Vawiah hi min lo awm sak thei ngem? Mahse, Neihkimin a hmu dawn bawk sia tiraw? Ka ti a duhthlan tur neih ka van chak tak em. A dam lo maw? Enge na a hospital ah in dah lut maw? A ti nghal mawlh mawlh a. Lu buk nghat pahin thil awmzia ka hrilh a, HIV positive a nih thu erawh ka hrilh tel lo. Enge tinge min chhuahsan reng reng? A ti tha leh a. A, chulawm chu sawi rih lo teh ang ka tih chuan a lungawi loh hmel khawp mai. Buaia hi neih kim i hriat loin i lo awmpui lawk thei ngem ka ti leh a. Ka uin a hnawt chhuak cheu tiraw? A ti ve thung a. Ka sawi chhuak vek dawn, Hmangaihsang hnenah engkim ka hrilh ang a, ka nu nen lo haw leh ro, ka pa in a nia, a hnawt chhuak ngawt thei lo cheu, ka u in a hnawt chhuak cheu tiraw? Chiang khel khawl a tih chuan chhang loin su ka hawp a, a sa phian mai leh nghal a, I duh ve tiraw? A la ti tak deuh deuh a, hre lo awm deuh a eng chu maw? Ka tih chuan Hmangaihsang hi duh tiraw? Duh lo la chuan biru reng chungin a mang an hlauin i rawn be lo ang. Mang ang leh rilru buai deuh a a awm i hlau anih chuan i duh a i ngaihsak ve tak zet a ni mai lawm a ti a. Ka sup hawp a sa bawk nen. Kaw chhung a sa tha duh ham ham khawp mai. A ngai che a, i biak thu sawi laiin thil dang a sawi tam lem lo. Ani chu i hriat kha. A then zui sak a. Mahse hun awl a nei piangin a inkhalh chhuak a, a zawng thin cheu. Nangni la inreh vang vang a, tunah i rawn inlan leh hlawl a, a tih chuan, Ruatte, duhthlan tur dang ka nei lo a ni, ka ti a. Ngaihthat hmel vak lo min en lai chuan ka nu hospital ah a awm a, buai awmpuitu tur an awm lo. Hruai ve ngawt chi ni lo a, phal pawn phal lo ang. Neihkimin a remti dawn lo tih chu ka hre lawk vek a, mahse inah a awm khat a, a hriat lohin a awmpui ruk theih mai ka ring a. Lo hre dawn pawh ni se duhthlan tur ka la nei chuang lo. Nang lo chu pan tur ka nei lo. Zak tak leh hreawm ti tak hian ka ti a. Ngaihdan ni chiah lo hmel chuan min ti hlau lek lek a ni. Naupang pawi sawi lo a nia, thuh ruk kher a ngai lo. A ngaih theih loh leh lawm lo se ni mai lawm. Chhungkhat hnai vai nei mang si lo eng atinge in chhuah ringawt a? Ka nu a dam loh phei chuan in lo let leh ngei ngei ngai nih chu a ti hlak hlak a, a ngaih anga awlsam a ni der si lo. Engpawh ni se hospital ah chuan ka kal phawt ang a, ngaihtuam a nih loh a riahpui kher ngaih loh phei chuan in ai hawnpui kher ngai loin buai hi ka rawn lam leh dawn nia tiin thil dang ka sawi a, kan chhungkaw buaina hi chu sawi a fel thei chi ni lo. A hnawk tial tial emaw tih mai tur a ni. Kan baihvai leh fahrah zia phei hi chu sawi nawn reng pawh ka duh bik lo. Ka kal dawn chuan ka fapa pawm chungin min en a, Hmangaihsanga hnenah engmah la sawi rih lo phawt rawh aw ka ti hram a. Taxi a ka lut tur chu buaiin min ngen deuh na a, Ruattein a pawm miau vangin min ngen nasa lo hlauh a. Ngaizel thleng aw tia driver ka hrilh hnuah ka thut dan ka siam rem a. Ka chhuahsan ve uk tawh te puihna dil ngaia ka awm leh chu ka zak tak zet a ni. Thang Ilema khan a nu hnena dah turin min rawn a, mahse Bawian a duh der bawk si lo a. Rei lo te an lak chhoh ve pawn a rawn tap haw ngei ngei zel a, RB a te inah pawh awm thei dawn lo tih hria in mang angin Ruattei ka pan ta tawp a ni. Zu dawra amah chauh a hnutchhiah ka ngam miau si lo a, tlawm leh zah pawh a sawi theih ta lo a ni. Ka nu chu mah chauhin a lo mu bam a, a chauh hmel kher mai. Ka thawm a hriat pawhin a meng peih lo va, a kut zawi hnakah chuan vawn sakin khum bulah ka thu ta reng a. A vun a dang lap mai a, a thisen dawn te chuan awmzia nei lo ni awm tak a ni. Khum bula miten min lo be siam siam a, zana mut mumal loh thu ten lo sawi a. Damna in hian kan tan awmzia neih ve loh ka hlau khawp mai. Min chhawk thei no miau lo vangin ka nu chu ka riahpui ta nge nge a. Ka fapa ngaihtuah viau mai la tih ngaihna awm chuang lo. Neihkimi thinurna ka hmachhawn leh ngei a ngai dawn ni awm tak a ni. Chanchin zawt tur pawhin Ruattei chu ka be lo va, ka nu a tawng peih bawk si lo. Keimahin khawhar takin ka awm rek rek a ni ber. In kan chhuahsanna rei ve tawh a, khami ni tang khan damdawi lo ei tawh lo char char tihna a nia. A chak lo tial tial tih chu ka hria a, a chhan zawhna chang ka lo hre lo a ni. Zing chaw tur ka dawh zawh hnuah kan pia damlo awmpuitu nu nen bawk chawhmeh lei turin kan kal leh a. Kan titi luam a, kan chhungkaw chanchin min zawh chuan ka chhang lo. I nu hi positive tiraw a tih chuan mak ti deuh tak hian ka en a, chu chu a hrethiam ni ngei tur a ni. Doctor te hian thawm an dim vak ngai lo a, damlo te hian eng natna pawh vei la an sawi phawng phawng zel a. Doctor in water rawn fan tumin a tawng ri ka hria a, a ti nang nang a. Sawi nuam chu tih hmel bik chiah lo a ni. A nih chu mawle ka ti ringawt a, min zawt lui tlat bik lo. Chhuanah doctor in water fan dawn chuan damlo awmpui thenkhat chu security ten an chhuah tir a. In kan hun ber kher a water an fang thin chuan phun nang nang hlawm a. In kan hun a rei loh teh reng nen nghah ve mai tur a nia te an tia. An thlak danglam thei chuang mang bawk si lo. Midang an chhuah sup sup laiin hmangaih sang a rawn lang hlawl mai a. Ka phu nasa lutuk chuan ka thinphu ti danglam a, rang tak hian a su dawt dawt ni berin ka hria. Ruattei khan a hrilh ngei a ni tih ka hria. Tuman an lo dang lo te chu mak ka ti a, doctor a ni tak nain he hospital a thawk hi ni tlat lo. Zawn nei ni awm tak hian a hawi kual a, ka bik bosan rei bawk nen min haw ngawtin ka ring. Min hmuh ve leh kan khum lam panin hmanhmawh deuh hian a rawn pen phei pawk pawk a, birukna tur a awm tlat lo. Ka dinna ngaiah chuan dingin ka lo nghak tawp a, a nih nih ni tawh mai rawh se. Ka nu khum bulah dingin ngun tak hian a en ngar mai a, ka nu pawn hmangaih sanga hmuh chuan a meng kawk hian ka hria. A beisei bik lo khawp ang le. Kan khum bul chiah a doctor ding chu ka hmu tawh chiang tlat. Hmangaih Sangte hospital ah khan amah nen ngei hian ka hmu dun tawh. Zonunin a chanchin min hrilh zui nghe nghe a, Biela nen pawh an inhriat that viau kha mawle. Hei hi i nu maw? a tih chuan Hmangaihsanga chu bu nghat a. A kekawr ip te zenin khum mawngah a ding khawng reng a, ka nu chu a melh ngawt ngawt a ni ber. Doctor nen chuan a inbe zui mawlh mawlh a, nurse training lai ni awm tak te pawh lo telin an fel khawp mai. Puiin ngaih chuan min hrilh ro aw an ti a, naupang te te an nih hmel a. An hmel dam thlap chu hmuh nuamin a hahdam thlak tak zet a ni. Doctor kal hnu chuan min rawn din hnaih a, amah a lianin min uap hneh leh viau tawh a. Thinrima min hauh chiam ka hlauh viau laiin i chau tawh em min ti a, chu tawngkam khat lek chuan chawp leh chilhin ka hlauhna a ti kiang a. Chau lo e tiin tha takin ka chhang a, ka melh zawk a, a mitmeng chu hriatthiam a harsa viau mai. Siampui lo kal dawn a ti nghut a, a tawng dan chuan nelawm teh chiam lo a, a bung mah mah zawk a ni. Kan chanchin chuan inchhung luah khat leh tawh a ni maw? ka tih chuan ngeiawm rawng kai lek lek hian a nui a. Tlem te chauhin kan hria tih pahin nurse in damdawi lei tura ziahna lehkha ka ken chu a rawn phih thla a. Engmah sawi loin a chhuahpui nulh leh nghal. I hrilh em ni? Zawitea ka nun a tih chuan khum bulah ka thu thla a. Ruattei bulah Bawia ka dah lawm ka tih chuan a lungawi loh hmel kher mai. Hnaih tawh lo tura ka tih che kha. Neihkimin min hmusit leh zual dawn tih hria em a ti a. Chau viau lo se chuan min vin nasa ngawtin ka ring. Hria e, thil thleng thei zawng zawng hre lawk vekin alawm Bawia ka hnutchhiah. Hetianga ka ti lo anih chuan ka pute hnenah amah chauhin a awm dawn asin. Thiangi lain a enkawl thei dawn si lo a. Ka chapona mai mai ai chuan Bawia ka dah pawimawh zawk. Ka pute inah dah dawn ila, ka naupan lai min tiang chiah khan an lo ti veng a. Kawng dang i hriat chuan min hrilh la duh thlan tur neih te chu ka duh lutuk alawm, ka ti a. Pathianin kan tawrh zawh loh tur kan chunga thlen tir ngai lo kan ti tak na a, kan tuar zo lo lek lek tawh chu ni. Min siam ve vang ringawt te hian ka thin a rim hlur reng tawh a. Bawia min pe tih loh chu thil tha min tihsak awm pawh ka hre lo. Ngaihsaktu min pek ve te lah chu ka hnaih that ngam loh hlir an nia. Ka kawng a dal hneh ve khawp mai. An hriat tawh miau chuan tih ngaihna awm tawh lo. Se eng thil pawh tiam che sela, kan let dawn hauh lo tih hrilh ang che. Min hmangaih miah lo tu tan ka inhmang ral a, a sul hnu pawh ka hmu peih tawh lo. A fate lakah tlawm ngawih ngawih min siam a, hmuhsit nawn leh ka ni duh tawh lo tiin ka pa thlengin a sawi kai ta a. A thusawi duh a sawi zawh meuh chuan a chauh hmel khawp mai. Ka hrethiam alawm ka nu, hahdam rih rawh tih pahin a awmah ka dawm a. A hmui ro rap chu liak zauh hian min melh ṭawk ṭawk a, a la naupan tehlul nena lan dan chu Peter ang mai ni. Hmangaihsanga leh Siampui te lo lut chu ka en rei duh lo a, ka nu kut vawn sakin ka thu kun tlat a, Siampuiin damdawi rawn dah rik rak rak lai te chuan thawm hre lo ang mai hian ka awm a. U Zote, zanin chu ka lo chhawk ang che, tuin khan U Neihkimi zin chhuak a zan hnial riak ang, dam thlap hian a ti a. Kei chuan rang takin a ngai lo ka lo ti thung a. Ka nu pawh lo enrawlh ve a, kan ti buai nasa tawh cheu a, tunah chuan kan ti buai tawh lo ang cheu, hei Zotei awm tho a riahpui ka ngai lo ang a ti a. Siampui leh zel pawh a hnar chu mak ka lo ti kher mai. Ka riahpui ve chak che lawm le, U Zotei pawh zan khat tal chawl hahdam se la, Buaia pawn a ngai tawh a tih zawngin ka nu chu a thlem a, Hmangaihsang erawh chu la ngawi reng a. Siampui hnar haw ka tum chu a haw duh chuang lo a, kan inhnial zui reng lai chuan tho rawh tih pahin Hmangaihsang chuan min rawn pan a, Chawl hahdam rawh ka darah a hmer a, na hauh lo mahse ka lo ner deuh nak tho. Ka hman lo ka ti hmak a, ka nun min en reng vang a ni. Ka thusawi hria em? a tih leh chuan chhan beisei takin Siampui ka melh a, min lo en ve tak nain a tap lek lek zawk hian ka hria. Ka nu ka ngaihtuah alawm ka tih chuan Siampui a awm bul zet hian a ti a, ka tel lo a haw a tum hauh lo a nih hmel khawp. Nia, U Zote, ngaina lo ber tu che awm chuang hleinem, i tan hahchawlhna hun remchang a ni mai lawm. Ka pi hi khawiah mah ka kalsan lo ang, chanchin ka rawn hrilh char char dawn cheu nia. I pindan te kha kan la ti danglam hleinem tiin Siampui lah chuan min thlem ve seuh seuh a. Dik tak chuan Siampui awm chuan ka nu chu ka ngaihtuah ngai hran lo. Inhluia let leh ka hrilh vanga hnial ka ni zawk mah. Khum chu hel kualin kan thut lohna lamah zawk Hmangaihsanga chu a ding a. In kan hun a zo daih tawh a, thawm dang hriat tur a tlemin midangin min ngaihven bik ang tih hlau viau mai la aw ka la pawh duh chuang lo a. Nai nei em tih pahin a kut pahnihin khum tlang a nam a, damlo na taka biak pawhin a aw a nem phah chuang lo. Nei lo e, ka nu chuan a lo ti mai a, nei pawh ni se hrilh chuangin ka ring lo. Zotei hi hruai haw lawk i phal em? a ti thawr a. Hei tak hi nia kan buai ziah na chhan chu. A duh dan leh tha tih angin thil a ti a, a thup ve ṭit ṭet bawk si lo a. Min duhna tih lansarh lutuk avanga lawm neih kimi te pawn an hriat vek ni. Buai an awmpui theih tho chuan Zotei chu awm rih rawh se, ka nu chuan a lo ti a. Zote, Siampui khan engmah la ei lo, a tih chuan thil awmzia hrethiamin ka tho a. Siampui pawh chu ka pawt tho ve a, ka nu chu a tina dawn miah lo tih hriain ka chhuahpui zui a. Sawi dun sela, ka pa rinchhiat lutukna te pawh a paihthlak sak thei mahna. Mipa ber engmah kan hrilh hre ve ngai lo a, ka nu hetiang a nih takah chuan ka pa chungchang chu sawi dun mahse pawi ka ti lo a. Kei erawh chuan ka nu thu lo chuan engmah sawi ka la tum lo fan a, a dawh theih loh tawpah min khuahkhirh ve nia ka ngai a ni. Falkawn an ti ka lo hre sual a, Falkland-ah ka kal daih a, ka rei pha lawm a ti a. Ka bana kuah tang chung hian a nui kar kar a, thingpui dawr lian berah ka luhpui a, mi pawn lo tam khawp mai. Thil i la ei lo tak tak a mi? Ringhlel deuh taka ka tih chuan, Ei nang! Ka lo chhuak hma ve tho a, mahse chu ka kal sual a, traffic a zam leh bawk sia ka rei ta hrep alawm a ti a. A ei duh tur a ziak mawlh mawlh a, ka rel ṭam lo vang chuan thingpui bak ka chah lo. Hospital ah malsawm i thawk tawh lo a, a tih chuan ka ngaihven ta deuh a. Engati nge ka lo ti vat a. U Hmangaihsanga thinrim thil ti niang a ti ringawt a. Hriat belh chak deuh tak hian Pu Saite'n thinrim lo em ni ka ti leh a. Ka hre lo tih pahin a dar a kan ak a. Thinrim pawh ni se tih thein nei lo e, kar hmasa phei kha chuan U Neihkimi kha kut a thlak dawn emaw ka ti hman alawm a la ti tak deuh deuh a. An buai hmel viau tak tak mai. Engati nge ka tih chuan a tawng thei zit zit em alawm a ti vat a. Mak pawh tih hmel lem loh. A mak lutuk, a hma zawng kha chuan a thinrim deuh pawn a lan chhuah tir vak ngai lo a, mahse danglam thut a. U Neihkimi te leh Pasai te hi haw hlur hian ka hria ti zat zat a. Eitur an lo dah chu ei zui mawlh mawlh bawk a. A hlau hmel chu khawngaih thlak zawk alawm. U Hmangaihsang hian a kawr awmah ṭham nawk hman a, mahse U Zamtei leh Ruatteiin lo inrawlh hlauh a. Ka hmu leh cheu a, a nuam e, buai phei chu ka ngai tawl tuk. A ti zui daih a, a nui zui var var a. A thil ei lai chu tui a tih hmel em em mai lehnghal a. Ka pa boral hma lutuk hi chu pawi ngawt mai ka ti daih a. La dam se chu pangngai takin kan la awm tlang thei tur a nia. Ka nu pawn beiseina la nei nga damdawi ei thain tun dinhmun hi thleng lo tur. In ei tui em? Min si chet a hmaisang a lo thu chu ka lo en a. Casual deuhin a inchei a, t-shirt var leh jeans a ha a. Khawlum lai chuan a inchei dan chu hmuh nuam phian a. Rilṭam chuan chawhlang chauh pawh tui u Zotei hian engmah ei ve lo a, Siampuiin a tih chuan min rawn melh a, ka en reng tih a hriat phah ka ring. Ka lo la en miau a. Naktukah ka lo hruai ang che, thu pe aw tak hian a ti a. Ka nu be fel vek tawng a, ke lo hnial ve ngawt chi pawh a ni lo. Ka fapa ka ngaihtuah ru tak zet bawk. I awmna chu sawi tawh rawh, Siampui awm ve reng lai chuan a ti leh pek a. A lan danah ngat phei chuan ka hrilh hma chu min zawt pe ang tih tur a ni. Ka awmna a, a fiamthu ti tak deuh ka tih chuan za lo zet hian a kiai suk a. Min dang chep tawh viau a ni. Inbiruk siak tawh lo teh ang, a ti deuh nghat a. Thlakhlelh hmel taka min melhna te chu ka hmu lo der tlat thung a. Chanchin hrilh ve uk si, ngaihtuahawm awm lo taka ka awmna ka hrilh duh lo hnuah kum chan ve em pawh liam hmain keimah zawkin ka pan leh chu nia. Kan dinhmunin a zir loh vang pawh ni se, mi pangngai dan chuan ngam sar a har tawh khawp ang. Birukna tur ka hriat tawh loh hi, ka lo ti a. Kan ngawih lai taka kan hnunga thu ten Pathian that zian sawi chuan ka nui chhuak hak a. Kei chuan a thatna ka hre ve lem lo. Van lam malsawmna kan dawn khat vang te pawh ni mahna. Duhsak bik a nei ni tein ka hria a, ka au nasa ve lawm. A reh vang vang takah chuan tawngtai ka bansan ta mai. Ka fapa chu Pathian thu kher lo pawhin thu tha tam tak ka hrilh thei tho a. Min chhang duh lo tu na nana chu biak reng tul ka ti tawh lo a ni. Ka thil tih leh tawn zawng zawng te hian beidawnna bak min thlen ngai chuang hleinem. Khami thleng kha zanin kan story ni ang. Miten enge min tih sak tih ngaihtuah a chhut buai vak ai chuan. Mite tan hian enge ka tih, enge ka thawhsak, enge ka tanpuina tihah hian buai zawk ila va tha zawk awm ve.